tun tum kan video wa kan lo ti lan tur chu mizo te pona kan thriat lar em martial artist le film star lar Bruce Lee thi dan dik tak chanchin ani martial artist le film star lar Lee Jun Fan Bruce Lee tia riat lar hi November ni somni pasari sangkha jakwa somli kumkhan San Francisco California USA Lee Hoi Chuan ale Grace Hoi te in kara lo pianga unaw panga ni in unaw te hi Peter Lee Robert Lee Phoebe Lee le Agnes Lee te an ni Bruce Lee kan riat lar na film rang te chu The Big Boss Fist of Fury Way of the Dragon Enter the Dragon The Game of Death ti film te an nia ma se he video kan ti ran tum ber chu a chan chin dang ni lovin a thi dan dik tak zok ani awangin chulam chu kan tin zon zok don ani May ni som kumsang ka chakwa somsari pathum Enter the Dragon ti film Golden Harvest Hong Kong a shooting an nei lain Bruce Lee hi atluthut meya arangin Hong Kong Baptist Hospital an tlan pi ngala doctor ta chuan cerebral edema thluak vung wang ni in an lo soya damdoite an pek nuwa a thluak vung chu re in a thavele mei boka July ni somni kumsang ka zakwa somsari pathum khan Hong Kong a lem chanthiam George Lazenby atenen film an siam dun tum chungchang soiho turin dinner eidun tur ania anu pilindai soidan chuan Bruce Lee chu a producer Raymond Chow anen tlailam dar hi vela a chen na ina an film siam tum Game of Death chungchang an soya tlailam dar li vel thleng an omnu in Bruce Lee thopui le aruka angai zong ni bok Betty Ting Pei Taiwanese actress omna panin Raymond Chow anen chuan anin khalchhuaka an pathum chuan Game of Death script te chu enhovin an enho zo nu chuan producer Raymond Chow chuan meeting dang nei turin Bruce Lee le Betty te chu akal santa a Raymond an achua san nu atanga rewak lo nuwa Bruce Lee chuan alu ana deuh thu choin Betty chuan na chok na pe a zandar sari la chan ve vela mu hadam zok turin Betty ruma chuan amuta a George Lazenby anena an dinner ni na tura Bruce Lee chu alolan tak lo wangin Raymond Chow chuan Betty chu phone a bia in Bruce chu kai tho turin Betty chu a hrila Betty chu aruma chuan valutin kai tho an tum yel nu pon Bruce chu a har thei tak lova chuan Raymond chu call letin Bruce chu a kai tho zo lo thu le man mo taka a omna apartment a chuan local ngal turin Raymond chu ange na Raymond a po chu ron thleng ve ngal mai in Bruce chu kai tho an tum ve ngial nu pon a har thei tak lova chuan a thian pa Bruce chu a thi ni nge ya ngai ta a chu tianga a hun laia film star lar lutuk mai Bruce Lee taksa in vong fel le Risial tha em mai damna nei lok ho lova aruka angai zong bedroom a thia a thi laia angai zong Betty le a producer Raymond a chau an ti chanchin bumi ten an riat chuan mi ten ngei dan an nei dan tur chenin Betty le Raymond a chuan in an eizon na le an malam hun a chefek theidon ti hre thiamin Bruce chu mundanga thianga lantir an tumta a hun laia Betty physician le Baptist Hospital a thoklain Dr. Chu Kovin Dr. Chuan a hospital thona Baptist Hospital Bruce athina apartment 67 Beacon Hill Road atanga naizok aya Queen Elizabeth Hospital minute somni panga kalvela hlazoka chuan Bruce ruang chu a phur keitir ta zoka achan Dr. Chu soidan chuan a thona Baptist Hospital a media mi te pungkhom na salutuk tur adu lo wang ni in asoi paramedics te chuan CPR te pe in oxygen te po an pe boka ma se thei to pa an be ingial nu pon Bruce amar phu an mu thei tak lo nu chuan July ni somni kumsang kha jakwa somsari pathum khan Bruce Lee chu thia puan anita ani autopsy report atanga alandanin athi chan hi cerebral edema thok vung Betty na chok na ape katanga allergic reaction in siam wang nia ngai ani Hong Konga avuina in khoma hian mi sing ni sanga lai an pung khoma
a thi ni atanga ni thum nu July ni somni pathum kumsang kha zakwa somsari pathum khan anu puilin dai chuan a pasal Bruce Lee ruang chu Seattle la hopuin phum anita ani a thi hun lai hian kumsum thum pahni chawa upa ani Bruce Lee thi dana hian mi rang rangin rindan rang rang an the dar na sa hle a ma se hi a thi dan dik tak nia soyani Bruce Lee thi dan chungchang a hian imphiar ruk na awm nia soipolan oma nang inge ive dan le